Tukin LPS chhungkaw maicham entute Lal Isua Krista hmingin a tharin chibai ka han buk cheu a ni. Tukinah hian Chanchin Tha Mathai ziak bung sarih chang khatna atang hian Pathian thu kan ngaithla dawn a ni. Chang khat atanga chang nga thlengin i lo ngaithla ang, Mathaia bung sarih chang khat atanga chang nga. Sawisel suh u, sawisela in awm loh nan. In sawisel ang bawkin an sawisel ang che u. In tehna ngai bawkin an tehsak leh ang che u. Tin, engatinge mahni mita khan chhuk awm chu ngaihtuah si lovin i unau mita hmawlh te tak te awm chu i hmuh ni? Engtin nge i unau hnenah i mita ta hmawlh te tak te kha mi lak chhuah tir rawh i tih thei ang? Ngai teh, nangma mit ngeiah khan nangma mit ngeiah Khan chhuk a awm reng si a, mi ver vek, i mit ata khan chhuk kha la chhuak hmasa rawh. Chuti chuan i unau mit ata hmawlh te tak te lak chhuah tur chu fiah takin i hmuh ang tih thleng hi a ni a. Hei hi Pathian thu pawimawh tak mai, nitina kan hman chawp nghal tur kan hman nghal mawlh mawlh theih practical life a a ni a. Mi kan sawisel hmain enge kan ni Kan nih, kan dinhmun te in en hmasak a pawimawh zia helai hianin a rawn lang a ni. Ih, kha kha mi chungchang te pawh hi hei a lo dik reng pawh a lo ni thei a, tin dik mang lova mi sawi chhawn chutiang chuan an ti tia an ti bu han in pass chhawn a, a ni anga chhuah tak derna te pawh hi a awm thin a. Chuvang chuan. Ih, sawisel suh u, in sawisel, sawisel a inawm loh nan, tiin Pathian thuin min hrilh a. In sawisel ang pukin an sawisel ang che u, in tehna ngai pukin an teh sak leng che u a tia ni. Chuvang chuan mi, ih, kan judge maw, mi kan sawisel te, mi chungchang a ngaihdan kan siam hma te hian keimahni hi kan in en fiah hmasak a pawimawh hle a. Engatinge mahni mita khan chhuk awm chu ngaihtuah si lovin i unau mita hmawlh te tak te awm chu i hmuh ni te tia ni. Kha kha Ih, keimahni, mahni sual te, mahni tlin lohna, fel lohna inhmuh te hi harsa thin khawp mai a. Midangte fel lohna, an tlin lohna sawi te, hriat te hi awl em em a. Ani pawh eng nge nih bik, ani pawh engmah ni bik hleinem, chuti khati tih hi ih sawi chhuah hi a awl a, kan ngaihdan te pawh kan siam zung zung thin a ni. Keimahni mitah maw khan chhuk chu thing lian pui ina bana hman kha a ni a, ih khatiang ang khawp khan a rawn teh khin a ni. Keimahni mitah khatiang ang bawlhhlawh maw lian pui awm si khan ih mi mita hmawlh te tak te awm te kha kan hmu ih kan va sawisel a, kan va hmu thei em em a ni tih helai hian Pathian thu hian tehkhin nan a rawn hmang a ni. Chuvang chuan engtin nge i unau hnenah i mita ta hmawlh te tak te kha mi lak chhuah tir rawh i tih thei ang? Nangma mit ngeiah khan chhuk a awm reng si a, a ti a ni. Eh, kha kha eh enge keimahni kan in enfel hmasa anga, keimahni eh kha kan va judge na kan va sawisel na khan enge kan nih tih kan in en in khang kha insiam that kan tum hmasa anga, chumi atang chuan midangte nunah midangte chungchangah sawi kan va nei ve thei chauh a ni tih helaiah hianin min hriattir a ni. Mi ver vek maw ti Thuai mai ni. Ih, Lal Isua Krista hi a thu hi a dim lo thin khawp mai. Eh, lehlamah chuan polite taka tawngkam tha a kan han intih eh dem dem ang te hi he khawvela ih mihringte anga lo pian a, a rawn len lai khan a hmang teh chiam lo a ni. Eh, Petera ngei pawh kha khatiang khanin ih ka hnungah kal rawh Satan te an tia a phena thawktu sual kha hmuh avangin tin nangni rul thlah teh u tih te pawhin an ti thuai thuai mai a ni. Tiang khan helaiah pawh hian mi ver vek maw tiin khatiang ang mi mahni dik lohna tlin lohna hre si lova mi sawisel ngawt ching ho kha mi ver vek tiin a ko va ni. I mit ata khan chhuk kha la chhuak hmasa rawh, chuti chuan i unau mit ata hmawlh te tak te lak chhuah tur chu fiah takin i hmu ang a tia ni. Chuvang chuan helaia min zirtir chu keimahni hi kan in enfel hmasa ang a maw, keimah hian eng nge thianghlim lo leh bawlhhlawh awm, midangte chunga ro ka rel hmain, midangte ka sawisel hmain keimah hian eng nge tihfai ngai awm, tlenfai ngai awm tiin keimahni kan in enfel hmasa tur a ni tih hi Pathian thu helaia kan zirlai pawimawh tak mai a ni a. Tin, Pathian thinlung ang kan put hi a ngai a ni. Midangte a hmuh anga hmuh a, a hmangaih anga hmangaih te pawh kan dil a ngai a. Tiang khanin Enge mi that lohna ringawt hmu hmasa a sawi seltu leh sawi darhtu leh rel chhetu ni lovin mi thatna lai te pawh hmuh hi kan zir tur a ni a. Ih tiang khan tu pawhah hianin thatna lai leh that lohna lai hi kan nei vek a ni. Chuvang chuanin ih Lalpa an that lohna aiin an thatna min hmuh tir rawh tia ih rilru that tak kan dil te kha a ngai a. Chutiang anga mi hi kan thlir na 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 chuan maw an tlin lohna hmuhna tur ringawt zawnga kan zawn chuanin tlin lohna sawi tur kha kan hmu teuh ang. Chutiang chuan mi pawn kan tlin lohna ringawt rawn en tawn dawn ta sela an hmu teuh ang. Nimahsela, chutiang zawng ni lova an tlinna, an thatna, an felna zawn kan zawn lui a, hmuh kan tum tlat a, kan ngaihtuahna kha kan tih thianghlim chuan tiang khanin mi fakna tur, Mi enge hnena lawm thusawina tur an tlinna, an felna, an thatna kha kan hmu teuh dawn a ni. Chuvang chuan chutiang anga mi chanchin a a chhe zawng aia a tha zawng zawngtu leh sawitute chu an nun hi a hlim daih zawk a ni tih kan hriat a ngai a. I mi sawiselna tur zawng reng, sawisel tur dap reng, mi rel reng mite hi nun hahthlak mi hlim lo ber an ni. Chuvang chuan tukinah hian keini ho pawh hi mi thatna zawng sawi turin kan rilru te siam tha leh ila, tute emaw sawisel ringawt a hun hmang lovin maw kan ti ti tam ber te hi eng nge tiin ngaihtuah ila, Pathian thu nge, khawvel thil nge, mi relna nge, maw mi chungchang a tha zawng sawina nge khati ang khanin kan thil thlir dan Kan hmuh dan te pawh kha Pathian duh dan anga kan thlak thleng danglam zel hi a pawimawh a, chu tak chu Rom-ah pawh khan kan hmuh a ni a, Rom bung sawm pahnihnaah pawh khan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u tiin min hrilh a ni. Chuvang chuan he kan rilru hi a thar a awm a, lo danglam a, Krista Isua rilru kan put zel, Krista rilru putu, Krista nun Krista neitu kan nih kha a ngai a, chu chu kan lanchhuah tir bawk hi a pawimawh hle a ni tih kha a tharin tukinah hian zirlai pawimawh tak kan zir leh a ni. Chuvang chuan vawiinah pawh ina kan awmnaah te, kan kal chhuahnaah te, ih mi chanchin chhia sawi darhtu te, sawiseltu te ni lovin ih Pathian thu sawi darhtu, chanchin tha puangtu leh mi chanchina an fak ih fakna fakna tur an neihna lai maw an chanchin tha lai sawitu nih kha tum theuh ila. Eh tiang chuanin kan lei leh kan ka te hi Pathianin min ven sak turin hlan ila. Psalm ziaktu chuan, Thinlunga ka ngaihtuah te leh ka ka a thuchhuak te hi i mit hmuah thlum tak ni rawh se a ti a ni. Chuvang chuanin kan thinlunga ngaihtuahna te hi a chhiat chuan maw kan ka tawngka chhuak te pawh i lo chhe thin a ni. Chuvang chuan kan thinlung ngaihtuahna te hi Lalpa eh min ti thianghlim rawh, rilru tha thinlung thianghlim min pe rawh. Eh ka ka tawngka chhuak te hi A, i duh dan ang lo nih theih nan ka ngaihtuahna, ka thinlung, ka lei leh ka te min thunun rawh tia Pathian hnena kan inkawl tir a pawimawh hle a ni. Vawiin hi i mi chanchin tha zawng kan sawi sawi luih i tum ang u maw? Mi fakna tur sawi luih i tum ang u, mi sawisel leh mi rel aiin. Tin, Pathian thu a thil mak tih te pawh ti ti ah te hmang ila, hei a bik takin kel kang harhna te tunlai na lar em em a, a then chuan sawisel tur chana lo chang ringawt te pawh awm thei a ni. A mi tam takin an hlawkpui a, an dampui a, malsawmna an chang a, a ropui, a hlu a ni. Chuvang chuanin ih khitiang Pathian hnathawh lanna te hi a tha zawnga sawi darhtu leh a theih phei chuan kal ve ngei tumtu te pawh ni nghe nghe ila, tawngtai saktu ni ila. Hei kan tawngtaina kan thlen thin pakhat pawimawh deuh chu kel kanga kal te an accident loh nan tih hi kan tawngtai thin a ni. An kal kal leh hawng an in sul pel zut zut a. Accident te tawk ta sela a pawi hle dawn a, ih tin sawisel chana lo chang hovin sawi chhiatna tur remchang an hmu dawn bawk a, eh tian a thenkhat tan kal hlauhna te pawh lo awm thei a ni. Chuvang chuan kel kanga kal te ih dam tak leh hrisel tak leh hlim taka an lo kir leh theih nan tih te in kan tawngtai thin a ni. He tiang khanin a ih haw u, kan ngaihtuahna te hi a positive, a tha zawng, a eng zawng ni se, kan tawngka chhuak, kan tawngtaina te, kan duh zawng, kan thinlung duh zawng te hi Pathian duh zawng lo ni rawh se tiin tukinah hian kan insawm a ni. Kan ram harhna thleng mek hi a lawmawm hle mai. A he daih lam, reh lam pan lova nasa zual zawk a alh zel a, a te ber atanga lian ber thlenga min kan kai theihna turin tawngtaina in thlen zel ang u tiin kan han insawm nawn leh a, kan awmnaah, kan kohhranah, kan pawlah theuh nasa leh zualin harhna atan tawngtai ila, he leia thil awmah te rinna nghat lovin chung lama thil awmah nghat tlat ila. He lei chhe mek, boral mekah hian ro te khawl khawm lo vang u. Tichuan, Faith Ministries Centre dawrpui, Hotel Ritz bul, Assam Rifle Gate te zawk opposite ah hian englai pawhin hemi puala tawngtaina nei tur hian a rawn a rawn kal theih zel a, tawngtai room a awm a, tah chuanin rawn tawngtai thin turin kan han insawm nawn leh bawk a ni e. Tawngtaina i lo hmang ang. Aw Lalpa, kan Pathian chung nung ber min hmangaihtu kan hnenah thlarau a i awm avangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa, i hnen van kan thlen hmain he khawvela nitina kan nun dan turah hian tih ngai kan kan ngaihtuahna put hmang tur te, kan tawngka che zia tur te engkim hi zirtir kan ngai a. Nangmah min zirtir thin avangin thlarau thianghlim lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa, He thil a chhe zawng a ngaihtuah leh sawi chhuaktu ni lova, a tha zawng ngaihtuah a sawi chhuaktu ni a. Lalpa, i chanchin tha puang darhtu, chanchin chhia theh darhtu ni lova, chanchin tha theh darhtu ni turin min pui la. Midangte sawisel rengtu ni lova, midangte faktu, midangte fuihtu, a tha zawnga fuih fuihtu, midangte tanpuitu, midangte tana malsawmna ni turin kan zavai hian min buatsaih thar leh ang che. Vawiinah kan awmna hmun theuhah inah te, A kan hnathawhna hmunah te min hruai la, i lamah min hip la, i duh loh zawng sawi lo tur leh ti lo turin Lalpa, ti lui lo turin min veng hlim la. Tichuan zan lamah inchhirna awm lova, nangmah nena thlamuang taka chawl hahdam leh thei turin min veng ang che. Lal Isua Krista hmingin lawm thusawi chungin kan rawn dil e. Amen. Kan duh tawk leh dawn anga phone number tarlanah hian tawngtaipui ngaite in rawn thlen zel dawn nia. Lalpan malsawm cheu rawh se.